Tuk khat chu Rosanga chuan Fuh chiang lo maw music video a an dance move chu naupang te a lo zirtir tlauh tlauh mai a. Darkar tam tak lam a zirtir hnu chuan naupang te chu an chau tawh hle mai a. Rosanga chuan a pawisa neih zawng zawng chu a phawrh chhuak a. A ni leh maw? Thil ka lei chunga thil lei zawhah lam zir lo u aw. Tichuan, an cham hnem ei tur lei turin dawr lam panin an kal ho ta a. Thil kan lo lei dawn. Aw lo en ru. Duh ka lo re. Hi muin duh. Ale. Khawmi pero. Kha chu thaka naupang ho chuan thak an ti mai thei tui dang pawh an zin lo en chhin ula. Local awm le hei hi te mawi deuh deuh tam mai. Onion flavor ania hei al hang ania kan khua naupang ho chuan tui an ti lutuk a maw chuan hei hi al hang thak ania a thak ngam tan chuan a tui lutuk. A nih chu mawle hei khawi hriam nge hrim hrim. Khum tawng kha siam a nih hi. Packaging khi chu an va tha ve. Thing ho hi engzat man nge hrim hrim ni. 20 man. A va fuh chiang em? Ka pawisa neih zawng zawng in naupang ei tur kan leng e. Kha re. Kan dawn ho chu si pakhat chu min free ve la. Ka in free ngai lo sin mawle mahse in rawk ve bawk si hian kan free ang chiu aw. Yes! Aw kha in ke chiu haw deuh. Tichuan Rosanga leh naupangte chu hlim takin an haw ho dial dial ta a ni. In an thlen meuh chuan Rosanga chuan an lam zirlai theihnghilh thak khawpin dairei banana chips chu a ei ta tuam tuam mai a ni. Rilṭam nge a heh ve hrim hrim niang aw.